Thinglim timin ngaitlak na nei ti. Efesi bungruk chang khat naupang hai Lalpa chun in nu leh pa hai thu zawm ro. Chu chu thilin dik a ni sia. I nu leh pa chawi mawi rawh. Chu chu thupek tim nei hmasa tak a ni. Chung chun i ta ding in chhang ata hnuiah dam sawt bawk i ti. A thu thinglim ei tim ei rengah chuan sengah Lalpa'n Malmisawm pek rawh se. Hei Secretary vawi sum lai hmang dan ding. In khumah um nawl ang khawm, thlarau hmun tang i thatin um rilru ta chanchin tha ring thu tana tha tak sangin um hmu tih chanchin lo hre thei bik tih chu ropui tak emaw sawm tak chu Lalpa ni chauh siam sawm sawm pe rawh se thih hmang chu ni lo tur lai tih Aw Lalpa ka thil phaitu leh lung situ i hmangaihna leh thatna char in kei ni naupang pawl hai Tupum Fort Inua naupang conference ai hmanawk thei leh hmanawk thei hna kan hring hai hna ve te in awm thu hrilh che. Kei ngei tum Lalpa ka chanvo hlu tak hai hlubit thei nia hrisel a tha in pe kei in awm thu hrilh bawk che. I thu ropui tak ka hmu leh kha Lalpa, kei chun ka unau hai lah hrilh fih thei hna ka nei lo. Nisim lah phun Lalpa, nangman kan chanchin ah man sawm pek cheng a hni bawk che. Ka hnungai thu ropui tak hriltu ni khawm. Lalpa, nangman a rilru hmu hain hmang thar la, feh khawmtu leh ngaithlatu khan kan chanchin ah hlawhpuina chi te ber kan nei thei si in ring. Manmung sawm peng cheng ka hni bawk che. Kan inkhawm bul kan ṭan ang thupa tawp chen nangman min veng a min awmpui ring chen. Chung hai pawh pawh chu i naupa Isu Krista min ka hmu che. Amen. Lalpa kan Pathian, Vawitu ni hun che hi chhan hai kan hei zong ah Vawitu hun tha le hun lawm lai a kan lang hmu ngai lo. Ni thar hmel mawi tak i lai mi hmu turin naupang Sunday School in awm ni lai lei sin lo te ka tum nei lo kan tia lo thu kan hrilh che. Vawitu i phal kan phal tawh thawhlawm lai ka hei lah khawm ah he kan thawhlawm lah khawm ha hi nangmah malsawma si picnic in thu tak kan lo phai si Krista hi kal hlah che.